ole ngai thatu te invain chibai le fe kule tuntuma chuan Mary le noksile Thuruk huan chanchin ngai nom em mai kha achun chumna kalau choi le don ani Mary chu phur em mai le ma che tim ru deuh tak chung chuan Thuruk huan kongka chuan a han luta a Thuruk huan chung chu feri hote chen ram angmai hi lo ni in pangpar moi chitin reng mai te le pheng phelep moi tak mai te thil moi chitin reng mai te chuan alo hual vel vek ani chu Thuruk huan chunga a han lu vele chuan Mary chuan nuamati em awang chuan mun tin renga chuan a tlan kwal vel ruaya pheng phelep rong chi sang sang moi tak mai te chu kwalin a hanin fiam pui vela a tlan pa te po chuan asir vela pangpar moi tak mai te po chu khoi pa jelin chulai muna thil engkim mai chuan amita ala em vek mai ani chu Thuruk huan moi em mai a mu chuan ta ka wang chuan Mary chu a hlim em maya tuna chuan ka muta e Thuruk huan chu ka mu chuak ta ti in ama chuan a phun mola sawa rupin hna chuan Thuruk huan kalkong chu a ko mu wang le kongkhar omna chena a hria tira wang chuan lom thu a shel boka amai ro chu Thuruk huan chunga chuan tu ma phalna la lawa alu wang chuan in thiam lo na anei tan ta a ama ta po ni si lawa chu wang chuan alo lut ve ngot mai chu thil dik ani empty chu angai tua na sale tamaya ma che chu Thuruk huan chu nuamati em awang chuan lakal non le fo chu ala chak bok si aril ru chu ain chual na sal hle maya hei hi thil dik ani che em le ka thil ti hi thil dik ani ngem entin nge ka tiang le ka she thiam lo hle mai ti in ama chuan achunga huan chunga mun sang ate chuan kalkwal jelin mun pakada chuan phula nim hring moi tak mai te chu nim chi sang in an lo dip dal na sate ma wang chuan chung nim tangkai lo te chu apot phong ta a an mahni dip dal tu chung te apo phoi ve ka wang chuan nim te bo chu an lo thoveng mel so tin a hria a chu wangin an na tho wang chuan nuamati in awe khatna tan midang te ta na tangkai na a thlen ve ta ni a hria ta wang chuan a hlim veng mai ani huan chunga hun re tak mai nuam ti taka aum nuwa chuan in lama ale le hun towa a hria ta wang chuan Thuruk huan kongka tang chuan akal chuak le ta a kongka chu a han ki kara in chunga na thok tu jinga an ho tu nu berle ama engol tu bi mar thai chu kongka bula chuan lo dingin an lo en renga in chung engol tu jinga an ho tu nu ber chuan Mary hna chuan nileng in khoyangi kalbowa chuan iwan bal em ve ti in alo zota Mary chuan chan mai ngai na a shelawa a chan chu Thuruk huan chunga akalani ti chu midang tin hna chuan soi chua ala sheji dewani pimet loke chuan marthai hna chuan Mary chu apindan chunga shwai lu turle vai taka bual turin a shela in nei tu pa ber bukrei vena chu ina chuan alo ho to thu so in Mary chu mu adu thu te a soi boka bukrei vena ma chuan Mary chu ain bual fai vele shwai ngal turin a shil zui bokani bukrei venan mu adu ni ti a han ria chuan Mary chuan thil tam ta kha alo ngai tua ngala bukrei vena chuan ama chu angai na ngem ti te a thon bo ma yangem ti te chu alo ngai tua ve na sa hle ni ti chuan Mary chu mar thai chuan vai taka bual nuwa chuan thum nu tharmoi tak mai te a han hak tira ti chuan bukrei vena te na chuan a shwai ta a bukrei vena te na chuan Mary chu an hanin merja tir ngala bukrei vena chuan Mary chu alo en wang nuwa chuan chibai le Mary helai mun chu nuami ti in alo zota Mary chuan o te reng mai nuam ka te lu tu ka lom ti in alo chang vata
Pukrei vena chuan ani le voina khan nileng in khoila yang nge ikal bo char chara engthil ngei ti min hanjil ti in alo zot le a Mary chuan huan chunga kalkwal velin kain fiam bokani ti in alo changa Pukrei vena chuan Mary nena chuan ani chumule nangma chawin kho har takin ihun ilau mang ve thin tina ni mo pui ka ti hle mai nangma engkol tu tur bi englai poa veng reng tur cheli imamo piang lo pe tu tur che mi kalau ruat lo chu ka thiam lawani e ati a chu vele chuan Mary chuan nilo ve chu tiang chu ka mamo hle ni ke ma huan chung vela te kwal vel te le ka du ke ma ati the hi nuam ka ti chu ka ni ti in alo zoi ve wata Pukrei vena po chuan ole ni e nangma du dana ne chuan a tha lom voina helai mun kalau thlen tira po khan mar thai nu pu in wan chung vela te nangma a tlan kwal vel te le infiam vel te hi imamo jok thu te min lo shil takasin alo ti ve a Pukrei venan mar thai nu ming te a hanlam rik vele chuan Mary chuan alo ngai ven hle maya a chan chu mar thai ne na changa anu chan chin chu alo sha to wang khan mar thai nu le au Naupang pa dikona te chu mu hlan a nga khlel to hle ni Pukrei vena chuan Mary nena chuan ani le Mary mamo bik te neim nautilem te infiam na tur thil engemo te dui neim chuan thom no emo le khabu te po ni che idu piang ka ne na hian isoi the ania ti in alo zota chutia Pukrei venan a han zota ka chuan Mary chu a hanin ngai twa da wanga ti chuan Pukrei venan nena chuan le ka du ni ti in a se chuak tamau maya Pukrei vena chuan makti mel tak mai in le du mo engata nge ti in alo zota Mary chuan thlai le pangpar te chin ka du ni chuan thlai le pangpar te chu an lo chang lian lai te mu ka duwa thataka an lo than len theina turata na duwa taka an mahni engkol tu ni pu ka du bokani ti in alo changa Pukrei vena chuan alandan chuan huan engkol chu i phur via wani mo ole a tha lom i tuina zong ani pho chuan i duang tak chuan ti ta che he in che vel zong a le ti hi i du na hmuna piang ami elain pangpar te le thlai chin nan chuan i mang theyang ti in alo shila Mary chu a hlim ta em maya tuna chuan engma in thla shun na le lo thon na ne lovin huana chuan ngam patakin akal zel thei to do na pangpar te thlai te po adu piang aching bel thei do na ni ti a hansia chuan a hlim veng mai ani a phur to awang chuan a hle thei to lawa jing lo ni le thuai che huana chuan kal le hlan a nga khlel to tak zetani zana lo ni chuan a phur na ti bel tha tur chuan mar thai ne na changin thu thar te a han shele ta zel boka mar thai chuan Mary ne na chuan nikonan voina itan thlai chi te a man ruwa tur te po ale sak to che ni chuan nak tu ka tu chuan e zuwa nangma muturin alo kal do na tui chik omna bula khan kanaw chu iwa mudon nia ti in alo shila chu thu chu han sia chuan Mary chu alumin a phur ema zan lo ni po chuan atuk jing khuwa awar hun chu a nga hlel awang chuan amu hle theilawa amu chuwa tung khonga chuan hanching ve sek thin ma che re lo tia chuan a har le nga zel maya jing alo ni a khuwa te alo war nuwa tuk chuan a hanei zo vele chuan rang takin a pindana tang chuan a tlan chuang ngal wata huan chunga chuan dikona chu muturin manmu emin a tlan chuak ta ngalani huan chunga tui chik bula thingkung buknuaya chuan dikona chu alo thua abula chuan si hal pakhat le thelei pahnih hi an lo oma abula chuan chawa khi alo tlakar mai boka Mary chu atlan ha awang chuan ala thodeu hlop hlopa
di ko na thutna chung chuan thingkung zara chuan sawa robina kha lo fu ve in aron sam ta a di ko na le sawa robina chu anin be thei ni in alanga robina a han cham zo ve le chuan di ko na chu a thuna jang chuan alo tho chuaka robina lam chu han hoi chawin robina sham ji ang tak mai chuan engtin muni hian aron ti chuak ve ta ni robina le di ko na te anin be thei ni ti a han sha chuan meri chuan makalo ti em maya chu ti la chuan di ko na chuan meri chu lo mu in chibai le miss lennox ti in alo bia a meri chuan meri tia ko kadu zo kani ti in alo shila di ko na ne na chuan martha u Naupang di ko na chu inyang chu ti ro ti in alo zot ve ngala di ko na chuan o ni e chuan hei itan pangpar chi te le imamo turang manjwa te kalauken sak che ni heng pangpar chi te le manjwa kalauken sak che te mang hian re lau te a pangpar huan moi tak mai ine nge ka be se ni chuan khoilai muna nge pangpar chu chin idu reng a ti in alo zot ve ngala chutia a han zo tak thuta chuan meri chuan chan mai ngai na a shelawa ariru chu abuai le ta hle maya di ko na chu Thuruk huana chuan a shwai ve ange shwai ve lawang ti chu angai thua buai na sale ta hle mai ni a chan chu Thuruk huan ni mia wawang chuan mi ne na hanshil mai chu ala she em renga di ko na chu Thuruk huan chungchang shilatan chuan arin ngamang nge rin ngam lawang ti hun engemaw chen angai tua buai fe nuwa chuan Thuruk huan omna ko mu tu le shwai lu tu ni buk sawa robina chuan aring tok nia asia ta ka wang chuan di ko na chu Thuruk huan chunga chuan a shwai lut ve ta ni Thuruk huan chunga an han lu chuan di ko na po chuan moi ti em awang chuan mechigram ang mai ni himole ti in asoi chula chu Thuruk huan chu kumsom lai mai tu mai enkol tu omlawa alo om to wang chuan chulai hmuna thingkung te chu anla nung nge nung lau ti sha tum chuan chemte in thingkung zar pakhat chu awazai chin ta a chuta chuan thingkung chu alo la singa ni ti ammo chuan kumsom lai mai tu mai enkol tu omlau chung po a an lo la dam reng mai chu makati in Thuruk huan ani na chana po chuan angai nge bokani di ko na chu huan chunga mun sang ate chuan a han kal kwal vela mun pakhada chuan nim te chu le changa po chua an ni ti a han mo chuan meri ne na chuan hei hi tu thi nge mani don le ti in a han zota meri chuan nimin lama ka kal chumin keiman le changin ka po chua kani a chan chu pubenan huana engkol lai te kalo muto thina ani chuan nimte le changa apo chuak thin ka mu wangin a that jok be se in ka po chuak ve tamai ani kalati ngai reng lau thila ani wangin huan engkol chungchang ani emo pangpar huan engkol dan pu ni se engma ton shiat kala nei lawa chu wang chuan nangman khongain min zirtirin min engkol pui the angem ti in han zota di ko na chuan ole te reng mai jing tin helai muna hian local zia katumanga ti chuan pangpar chi sang mai te kan ching du nanga ni puya lo thlen huna me chuan he pangpar huan hi khowela pangpar huan moi bera alo chang nge yang ti hi karing tlatani meri po chuan di ko na ne na chuan arut na chu tha ati thu te lo soi ve in apur to zia te lim takin alo soi ve chul boka an pani chuan pangpar huan an engkol dan tur chungchang te chu suin an hlimin an phur dun to hle ni ti chuan chumini a po chuan an na te chu thok chan ngalin le chu an han lai khwar ta a an le lai khwara chuan pangpar chi an ken te chu an han phu ma pangpar chi chu alo tia hun tu le alo than len hun tu te chu an pani chuan an nga khlel dun to hle ni
abik takin meritan chuan thileng kim mai chu atana thil tharle ala tun ngai reng lote ani wang chuan a phur om bik em zuala chu huan chunga phul hring dup mai te boruak thiang hlim tak mai te chuan ariru chu an ti hlimin ahma a hmeichhe Naupang hlim ngai lo le tum reng mai mahni hmasial tak mai ni thin chu tuna chuan hmeichhe Naupang hlim theile nel om tak mai midang ti ta na ngai na tom tak mai alo ni ve der to ni chu tiang khopa anun thlak danglam tu ani wang chuan meri chuan Thuruk huan chu ariru jong chuan angai tua zana amutlai te po chuan amuthil nana jinga khwa lo war le thuai se huan chunga chuan kalle wat chu anga hlel ber ani ta reng mai ani tu khat chu ruana se taka achur buan awang chuan meri chu in chunga changa kal chua phal ani talawa apin dan chunga chuan ama engkol tu mar thainen chuan an oma tukver bula chuan dakin ruwa sur te chu athira han thuai se huana chuan kalle wat chu anga khlel to hle ni ruwa achur buan la chuan thom engemaw hi meri chuan aseta a mar thainena chuan chu eng thom nge ni ilo ve em ti in a han zota mar thai chuan thithori mai ni chu ti in alo changa ma che meri chuan nilo thithori nilawani mi tu emo jabri ang tak mai ka siani alo ti ve thunga mar thai chuan ke chuan isya dang chu ka se ve ho lo mai engpo ni che pimet lokin min mamo to ni eng ka sia ka kalsan photang che tia soin pindana jang chuan akal chuak tangala ruwa sur chu a handu miaw lo wang chuan meri chu pon lama kal chuak thei ani se lawa tukvera chuan dak chuakin pon lama ruwa sur de chu a thlir ringota ma che a rei deuh nuwa chuan alo ning chanta a ti tur dang a sian miaw lo wang chuan chu in zau em a pindan te chu chiar vel mai chu a ril ruk ta a chu in chu alen em awang chuan a chunga chuan pindan za chuang zet mai oma mi ten an soi alo sha to wang chuan chu tiang za pindan chu a nge em ti chu ama nge chuan han chiar ve atum ta ni chu in chu alen em awang chuan pindan han chiar chua chu a hau tak em maya a changin in chung lama a chawa in hnuai lama ti a han chuk le ri thin boka pindan then khata chuan thalak mitla tak mai magdang lam tak mai te alo in tara chung te chu a en kwal vela pindan danga a han lu le chuan chulai hmuna chuan sai lem chi sang alian deule ate deute thing manga ker moi dang lam tak mai te alo om le a chumi don le a po chuan saju chi sang mai tam em mai thing manga ker dum tak mai te chu alo om cheu mai bokani meri chuan chu in chunga pindan sang te han fan kwal vel chu nuama ti thar ta em maya chu wang chuan asia lokar chuan tlai lama alo ni reng to maya ma che chu ta bo chuan athil ti lai chu la top san chuang lawin pindan pakhat ala lu lo na chuan a han lut le ta a chu pindan ro chu alo thim deuh rui maya pindan chung chu athim em awang chuan engma chu mu chian thei ni lo ma che khuma chuan mi tu emo muwa asia ta wang chuan sia chian ngei tumin abula bati lo in chial teng chu ala a awa pan nai ta a chu khuma chuan mi panau pang ni om tak mai mel dang vek nun na nei to lo ni om tak mai ma che via taka mengkal mai bok chi chu alo mu reng maya meri chuan chu makati in a hlau thong rude uhle bokani ole tunruma dan chuan khati chin khan le phoche naktu zana a chunjom na ngai nom em mai kalau soi chunjom le do na ni in lau chang le theu do na ni a ole tuna chuan pathian thui ilo ngai thlang u sam number za zum pani na chang khatna changa chang li na thu hi kan chiarange lalpa chu fak ro u lalpa thi mi chu a enga thole a thu pe ka te na se taka lo mi chu
a thla te chu le a hian chak takin an omanga midik tak te chuan chu malsumin an omang aina chuan sum le hausakna a oma a felna chu kungkhu a om turani midik tan chuan thima chuan eng alo chuak thina ani chu mi khongai thei tak lainatna khat fel tak ani khuvela kanum chungin kan hausa emo kan re the emo kan nonata na thilpui mo ber mai chu pathian nei tu ni le pathian chi la tu ni hi ani a kan din mun chu alo thalo viau po ani theye ma che pathian thu kan oya pathian kan rin tlata ama a kanin nga cheng ani chuan har san na le mang anakara po ani chuan min ngai tua zel do na ni ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka soile e in vai in tui takin lo mu cheu ro u mutui mang thale ve kule